sa in thutlem kan nei lo kanga tuna thon thu kan lo da tur hi sangni som pakwa kum September tha chanu lama karil ru alo lut ania sangni kum sangni somni March tha vel atang khan ziak chanin WhatsApp group lama chhar thei turin da alo ni ve to a min ngai hlut saka min fui tu te min phur pui tu zong zong te nangma ni awanga kal zela pason zel kani ti min lo shat sak ka du'a inchunga lom thu ka soi tak meu meu ani tin kumlama no panna alang le china kan chong kam thiam ten dai lau chin alo nei ve net min che thiama min lo ngai thak sak le sham sham turin lal iswa mingin ka som tak zet zet cheu ka Tawrh hi Lalpan a Phal ziak tu Remremi vanlal shwai kani a shwai te ti in min kau mai chin kati sadu thlanna awanga ka Tawrh na te beidong ngoi ngoya ka omlaya lalpa o ka shat awanga kele ka fa te tharau boral tur chan chwa ani le dan te chu ka ngai to a ka bianga mi tuiluang chu ka shule tok chim nulapa ngai tak ni in chung ko khosak pa ngai tak achanga selian kani a kaushana le khotlanga pu fakna kadong vele no chin doctrine department achanga puitling lama ka inson chau nu kum khatna a no panglama zirtir tua min la nga la phak ang tokin kaushana ka in mang ve bok kapa hi kaushan upa ani a kanu hi BLLD president nilaya ni bok unaw pian pui ka nei lawa keima chia kani awangin kapang changrei ema kanu le pate po in minduat reng bok kumsom ni pakhat na ka mang me ka champhai college a BA 6M ka zirmek college ka kalchan tira chang han pui pui nen in kop deu chotin midang kan kom ngai meu law anne na chang hian kan HOD in min vei chin zia ka sha a kan HOD hi kumsom thum apel or chawa a chelau ema a smarta student tam tak po in kan a chil hlom hle nge ma se ke chu pian tira changa Thuthlung mi nu le pa achanga Mizoram UPC lo ni to thisenin a than nan tlat to angkha kani awangin pui pui chuan min soi pui hle chin ma se ka ngai thaliam mai chin ma se aruk tak chuan kalom ve ema kanui le ver china engtika ma kan in kop rem ngai don lawani ti ka shat na chuan swang twa na thlengin adi thim le vek chin loya chutiang renga kan HOD vei chung chuan kumhni ngot college ka kala atopa chuan ka chang thei tangang law mi fa te ti law dan ani bik hleine upa fa te po in an nei ve chin thawa tia ma ni in thiam chop chungin kan HOD remsanga chu ka chang ta a kanuna kati swalian ber ani don ti sha ila chuan bul ka chan pui hau lau tur kan HOD nen chuan thlasari lai kan inzui ve ta a har satna kan tok lem law afil ema mi pa ka du thu sam ang chu ama hian a om vek Thuthlung mi ani lau ti mai lau chu ka ngai na tel tela kema a in thiam lau na ka ne ero apung tel thung ma se soi to angin mani masial na bok chuan ka in thiam lau na chu a hlia khu a engtika emo chuan Thuthlung po ala mu ve ma na ti in mani in thiam chop chungin hun ka mang ta zoka kaushan lama ero in thashun ana du viaw no pangte Thuthlung han sila chanchin tha shilte pathian thu oi tura zirtir na han pek te chu kepo in ka zom thei lo wangin shi om ka ti chin pathian ni tu kha chu kano pangte zinga pakhatin uswai te kaushan dang Thuthlung laumi hi nupui pasala nein kan kaushan hi chwa san ta ila kan tan hian chan da malani thei thaw ngem le ti a min zo na chu chan har ka ti viaw pathian ni le peka ka shil don che unia ka ti ngot pha nge a chan chu swalani ti ka she chiang ema lalpan Israel mi te ashwai chwa a ramtiam alu pui don lai khan nupui pasala in nei tur ani heklaw in fanu te chu an fa pa te in nei tir tur ani lawa an fanu te chu in fa pa te in nei tir tur ani heklaw in fa pa te mizui lai hi pathian dang te biak na lama an shwai koi mai anga tin lalpa thin po chu in chunga athok anga ati boral thwai mai ang cheu ti a thu pe in ramtiam ashwai lut ani kha
chu wangin lalpa hian Thuthlung lomi kaushan dang ne na inzom na neya in lai chin na siam hi apum lo top ti achiang keipon ka hming ka hria chian tuk zetin ka hre chianga ma se ka zom si lo hei wang hian a lom no pangte kha chan har ka ti em engtika emo chuan remsanga po Thuthlunga ka hruai lu the ngei ka be sei fo thim shereng chunga ka ti swal na hian ra du om chwa lul ro se bedroom atanga ka chwa chuan ka phone ri chu alo top ve chia boka tunge ti shat tuma ka en chuan pui alo ni a vo in hi a birthday ani tak shelo ang dewin ka omanga ka chhong thu tang ka ngai tuana athil oma wang chuan ka nui vera iwaron thleng har em ve ka kol po ipik lawa vui o lek ka pui min lo biak chuan ka nui san mai maya a chan chu nakina ka chhong thut don ka ngai to ana wang bok chuan ka nui le var to vo in ni lengin ka mut a that pha le ngal zan in kha o run kal nge yang che kaya chu run ei ngal la ka ti te reng nen ti bui chung chuan ka bana min soi dat data naw pang chia ang mai ole ka run kal em ang zan in chu chung ko a zan ria kil kim ve ka nga ya i shat kha tlon deuh ti a ka ti chuan alung oi vele mai boka ka chuan lam mai ani lo ti achianga a thin rim ngam lo mai ani kan chung kwa hian kumtin in he hun hi kan mang china chung ko raw re le no pang hau thu tha tin reng min shila Thuthlung in zir tir na te kan nei thi kumtin kan ti chin dan angin kan ina chuan kan wa le wangte chu an ron kal khom le chaka dar thuma chuan kan kim deuh chap to chu ei ma a chung in khom man a hian in zir tir na kan nei thi me che hau chuan min ti upc ngoi tu lukhum war chu kan khum deuh chapa puitling chin chuan puan kan bi vek boka kapu kapapa chuan hun amanga kim taka kan kal khom the wangin lom thu a soi phota chumi hnuwa chuan thu soi zomin vo in tlaya ma mate ina kan kal khom na chan hi in sha cheu angin kumtina kan ti thina ni a zo swan kele ka chung te ero hi zongin lalpa rongania kan boldon ni tia Israel mi te ma aka an ang khan keipo in kaushan mi puite ma a ka anga chumi chu thei top chwa tundin ka tum changa lalpa min shwaina zara khup thum lai ka lo mu veta tuma min phatsan zong le lalpa thla tham zonga khosa lovin hei chen hi hun kan manga kan lom ema kan tu le fa te chunga hian hi keima wang chaw ani bik lawa kanu puin thei top chwa min choyom tat wanga ni ka ti lo thei lo ti chuan kan fa te in lo puitling chawa nupui pasala la ni se rim dang nam hau lovin kan an pui Thuthlung mi Thuthlunga chiang mau kan han neya makpa kan han nei te hi pathian hne na lom thu kan soi fo thi kan fa te an han nei le chewa ka tu nau pang ber thlengin tuma ko mo bol zong le a heu zong a khosa lovin in thla tu te hnung zuin in ron khosa chho ve zela kaushan le khotlanga mi te fak in kai hi kan lom tak zetani chuti rale ro in engtik lai po hian kong hi kan dai swal thei ti sha turani a thlem tu hian min ve renga kan kluk na tur hun rem chang zong hian thang akam reng ti sha tur chu wangin film khur ula engkima lalpa ron chung zelin in zirna konga po ni se in thiamna te awangin Thuthlung hi ron musit mai la ula upc ni hi ron zak ngai reng su upc ni na iron za puya Thuthlung iron za pui hun chu lalpa i za puya i thla tu te i za pui hun ti na ani khovela kan oma wangin khovel mi kan ni ti na ani lawa kan chandam na mutura thei top chwa kan be fat na ram ani a chu wangin midang te anga khosa thei kan ni velo ti sherengang cheu Thuthlung lo mi kaushan dang mel du zong in ne ni po im ban san ngam ula tuma ngai mel nei lau shim hi a him ti sha tur kan chung ko za omna hi haute wangin a che theya chu aya lo om zok chu lalpa mi shiat kan ni na hi abawang ti ani nun na bu a kan hming ziak ani to awangin midang te aya kan dang lam na hi shiat renga nun uluk taka mang turin ka du che u ani ati dap dapa
asoi chung zongin hoipo ka hoi chuak ngam lo she ve hlom lo ma se ka in thashun na anep chuang hau si lo ma se remsanga ka hmangai na chu kyan pha ahnekin azwal tul tul emoti mai turani kalsan du na ril ru kapu ve deu na in kalsan ka tum chuang der mai si lo kapu in hun ahman zo chuan cho kan ei zom ngala kan tinek neka dar sari lai lo rile to daria ta chuan pui pui te ina ka om angai to a man mo dewin ka ruma ka tlan chho hlok hloka in siam zung zung in pui pui te in lampan chuan scooty in ka in khal chuak ngala an in kot ka thlen chuan ka bana sanati takte bi zeu pa in ka tlai lo hlawe ka ti hluaya tlai la chuan min thin rim khum le na sadon lu tuk ti shat reng reng a gift tur box te reu te chu ka be ka chuan ak tha in kongka a chuan ka luta mi an lo tam man hle maya phun no no chungin pui pui room lama ka kal kang ngala pui pui khuma lo chungui bur chu ka va mu ma saber phur dewin lo in siam fel vek to anga min lo hma kang chu ti na ka laim hei pui bal enge kha I thut ngui bura ti pa chuan ka va kwa thuta alo in ring si lo chu a phuna sa te kan nui le ngek nuwa chuan rin ang nge in min an khum le ta a thin te hi a che hlir hlir reu lu tuka a tet nen nen hian a an ton ton lai chuan box chu a ma a tak ka le kang wa wa a ang lai chu top chiang te mai ani hi zong ke ai shi chiang an om nang birthday party kanchana nula le tlangwal hoklak rual le kal khom ta chu kan thom po a ring thaviau beer ken eng emuza an lo stock chu ni in a kheiste pon ani hal zok mai thai pui pui nu le pa an mut nuwa an phora adu hau chuan an in deuh vek ke ro ka in ngai lo awangin juice ka in tur rem sang an min lo pe a in thlang lama veranda a chuan kan chu chhuaka in chung beng cheng lu tuk ai chuan a ha dam thak zok dai rem sang lo chhar tura ka ti che kha I chiarem chhare ma se ka sha thiam a in sha thiam lo ka nga zok ania o alu hiat no no pa chuan she thiam lo lu tuk melan pu deuh khera diary le bible kha en kop zela isha thiam lo min zo zelanga ama sabera chuan iswa pathian na hi sha fi ama sakber tum phot ro thil dang zong zong a in chumi isha chan huna chuan atla chupin alo fia kwar kwar maya thu tak fe chuan ka ti a she thiam sham se ka ti ka hmangaya chatwana ta na atharau nun boral tur hi ka phal lo ani kan ma thil thleng tur hi shelok theini ila chuan hmangai tak le zol do taka ka nga fan fan na hian om zia reng a nei don lauti ka sia anga she om deuh ma se kalsanin ka twar mai tur ani a ma se ma hun shelok thei ka ni bik si lo tuna chuan ka hmangai na anasa ema atan thei top chwa zel ka du ani zan ina tan chuan khati zong kha ani a harsat na kan nei ani lo chuan zantin a hun nga ya da ani anga ngai thatu zong zong te min lo ngai thak sak le ngei don ania zan hun man nuam vek ule